Karma Sakhan Class 7 Mathematics Exercise 11.1 hi Question 1, 2, 3 kha asoi fiana karon da toa tuntuma hian question 4 le 5 le 7 kha karon da le don ani uluk deuh nin lo ngai thlanga chuan in lo copy zel bok don ani question number 4 hian the perimeter of a rectangular sheet is 100 centimeter. If the length is 35 centimeter, find its breadth. Also find the area. Yeah. Paper emo rangwa a thing phek po ni sela. Katiang chi thil phek kha rectangular sheet kha omta ni. Chumi perimeter atlang kual te kual chu centimeter za ani a. Chuan a sei zong kha centimeter somthum panga ni ta se a breadth kha zong ro a zaw zong kha zong ro atia chuan also find the area a area kha zong ro kha ti bokani mo chu heti hen kan chok don ani perimeter of a rectangular sheet kha 100 centimeter ani ti kan ria a kan koi zawonge alan chen de unan perimeter of rectangular sheet kha 100 centimeter ani ti kan ria a chuan a length kha 35 centimeter kha kan theboka mo 35 centimeter ani ti kan ria a chuan a breadth kha kan hreta lo ani chuan kan chok don ta ni breadth tur khan perimeter of rectangle formula kha true into l plus b kha ni ta true chuan perimeter of rectangle kha 100 kan ziaka true chu kan ziak thea length hi 35 kan ziak thea a breadth kha kan threlo chuan kan la thale a 100 kan ziaka chuan hei hi 35 le b hi a bel ngot theilo awangin ai thilin ang lo ni van kan bel ngot theilo number ve chu ni se kan belanga an lo pon b ve chu ni se chuan kan belanga a thei maya ma se 35 le b ani vain a bel theilo a chu wang chuan 2 hian a hran ve kan va puntir don ani 2 in 35 chu 35 2 are 70 ani a plus 2 le b kan puntir chuan 2b khani tani chuan heti hian a b lampang kha kan zon turani wangin le lama ka dat kan data chuan 100 hi le lama omsa ni a 70 hi 100 lama kan da pheidon chuan plus 70 ani chu wang chuan le lam kan da phei chuan minus 70 kha lo ni ta a chuan 100 atangin 70 kan pai chuan 30 ti na ni chuan 2b equal to 30 kha alani ta a chuan a breadth kha b kha tluk pui kan zon du wangin 2b hi multiply ani a multiply kha le lam kan da pheidon chuan divide ta changta a 30 kha va sem ta ni chuan a breadth chu 15 centimeter kha a breadth chu ani ta ni chuan a breadth kan hreta a chuan question akhan also find the area a area zong ro min ti wangin area of rectangle chu length into breadth khanita a length 35 le a breadth 15 kha kan puntira 525 centimeter square kha alo chuak ta ni chuan a breadth chu 15 centimeter ani a area chu 525 centimeter kha ani ti na ni question number 5 kan en leang question number 5 hian the area of a square park is the same as that of a rectangular park a rectangular park park pahnia oma pakhat chu a square park ani square chu asir zong zong in chen vek ani a chuan pakhat jok chu rectangular park ani a asir zong zong in chen lem lowa a sei zong pahni a in chen a a zaw zong pahni a in chen boka hei hetiang hi ni mai hemi ang hi
hei a sei zong pahnih a in chena helam le helam hin chena chuan a sir pahnih hi a in chen boka chutiang chu rectangular park ka ombok ta ni khami te pahnih area kha a in chen chi ani mo o a in tiat chi a area of a square park is the same mo a in ang same mati a in ang chi a chuan if the side of a square park is 50 centimeter and the length of a rectangular park is 90 meter. Find the breadth of a rectangular park. Square park sir pakhat kha 60 meter ani. Chuan rectangular park sir pakhat kha 90 meter ani. Chuan zong tura min ti chu find the breadth of rectangular park hi kan zong don ta ni. Breadth of rectangular park hi kan zong dona chumi tur chuan apoi mo ma sa chuan an area kha breadth rectangular park breadth a zau zong se tur chuan rectangular park kha a area zong tur chuan length into breadth kha nia chuan a breadth kha kan hriat phot kha ngai ta ni chumi se tur chuan a area kha kan hriat phot anga ya rectangular park le square park kha a area in anga chuwang chuan kan zon thei ma sak ber chu square park hi kan zong thei ma sa ber ani a sir pakhat a pe a area of square kha side into side kha ni a chuan a side chu 60 ani a 60 le 60 kan puntira 3600 meter square kha area of square kha ni ta ni chu area of square le rectangular park kha a square kha ain angani chu area of rectangle ka length into breadth ani a area of rectangle ai hian 3600 kan ziak ta square le rectangle kha area in anawang khan chuan equal to length aya khan length of rectangular park kha 90 ani a kan ziak le ta a breadth kha kan hrelo ta ni chuan ni china kan chong che khan 90 hi 90b ani ta a helam hi chuan b tlukpui kan zon dona wangin 90 hi lehlam kan da phei le kha ngai ta hi multiply an ni wangin lehlam kan da phei chuan divide ta changa he avasem don ta ni 3600 by 90 kha ni don ta 3600 kha 90 kan sem chuan b equal to 40 kha ni ta ni chuan breadth of rectangular park kha 40 meter kha kan hu chuak thei ta ni area of rectangle le area of square kha ain ang kan ti to kha tuna question a khan a zau zong in anawang khan kami mang khan kan chokani question number 7 kan en le ang perimeter of a rectangle is 130 centimeter. If the breadth of the rectangle is 30 centimeter, find its length. Also find the area of the rectangle. Perimeter, rectangle, perimeter chu hey rectangle khanita. Oh, hemi a circle in fourth circle ha rectangle khanita ni. Chumi circle te equal kha centimeter za som thumani a. Chuan a breadth kha a sei zong kha 30 dita se engzat nge a sei zong nge ni ang chuan also find the area of rectangle kha zong ro khamin ting hal bokani chu kan hriat angin hetlami ho kan ziak lutani perimeter of rectangle kha 130 ani a breadth kha 30 meter o 30 ani ta ni hian lian deuh hlekin tinga a length kan hrilowa a area kan hrilo boka chu kan zon tur khani ta ni perimeter of rectangle formula chu perimeter of rectangle chu true
L plus B true length plus breadth ani ta perimeter of rectangle kan free a 130 ani chuan true kan zia ka a length kan hrelo a breadth kan stria 30 ni ta chuan 130 equal to true in kan va multiply ve ve true L plus 60 ni true length mo plus 2 in 30 kan puntir chuan 60 ni a chuan 60 le lama kan da pheya 130 minus 60 ni ta ni chuan L ani wang hei hi kan da thlak thleng topa 130 minus 60 to 70 ni a true L equal to 70 ni ta ni chuan L tlukpui kan zon don awangin true kha le lama kan da pheya helaya multiply sign kha le lama chuan divide ta va chang ta a chuan length equal to 70 by 2 to 35 ani ta ni chuan length of a rectangle kha 35 ani ti kha kan hreta ni chu chuan kha rectangle kha a sei zong le a zau zong kan hreta a area kha hey find the area of rectangle kha zong turi min ti bok ta chuwang chuan kan zong le don ta a area of rectangle chu length into breadth ani a chuan 35 length kha 35 ani a breadth kha 30 ani kan puntira 1050 and 50 lo chok ta chuan area of rectangle chu 1050 centimeter square kha alo chok ta ni hei po hi in lo copy anga video ho kha tuna khan in hrethiam nga lo ani point han en non le ula en chok par lowin question number 4 katina kha han en ula in hrethiam lo chuni en non le thina nga chuan question number 5 po tiang chuan question number 7 po khang ho kha in nota hetia ka chuang hian in lo copy don pokani